Napoleonic War kumsang zariat pakua mei tha khan Austrian sipai huai sen tak tak te chuan Napoleon sipai rual te chu aspan khua Indona a ropui takin anlo hne to ni kha chu chuan Austrian sipai te chu rel ro lama phurna na satak an nei phata ni tin kum tam tak Napoleon an sipai chakna nena a theina zong zong sol khoma rala do hnu chuan vanei na pona dai seng ta bik lo friends ho in aspan khua Indona nena an chan zo tak lo hnu ka thum hnu lok chuan popais pasari na chon Napoleon na chu kausana tangin ang not chuak tamaya hei achan chu Napoleon an papal state an ne chu sak wanga ni a popian warning pein angai poimo du box silo wanga ni chuti meklai chuan Austrian lam hian Napoleon na chu dozel tur nge sawi tan pui mai thang tin an lo buai ve hle maya chuti meklai chuan French emperor chuan asipai te Vienna tangal halo te a alo hui khom ve mek boka chung haute chu Italian sipai Eugene di Biwarnia kai shuile Marshal Marmot 11 court ten nia ani hi North Italy tanga Archduke John chu lo chuak to tu ten nia an sipai chakna hi anamai lo hle ni chu mai ba ka Marshal Bernadotte Saxon 9 court chuan aron pui boka Napoleon sipai te chu sing ko tanga nuai khat sing ruk sanglia an kai chhodor maya lai pui ringot po zanga somli pali lain nei to nge nge a Lelam Paul Austrian sipai kai shui tu hi Charlie Sania ani hian sipai nuai khat sing hi sang riat le lai pui zali som pali hanei ve thunga French sipai aspan khoi Indona ne ani nu tharuk nu a chuan Napoleon chuan ne na chan in bei sei takin Danube lui chu kan turin thupek a chua le ta ma se tun rumai chuan engineer ten thathayang berin lei han siam to a aspan Indona khan lei than nei lo wangin ne nan chang zo talo ni ti anin hriat awangin tun thumai chon khang kha thleng le to lo turin thei to pathain an siam ta ni an le siam hi a tha thokhat viau niang French emperor Napoleon chuan ti hian sipai te hne na thu a soi hiala tuna chuan Danube lui om talo tin in beina tual zol chu pe fel hanita Europe khomol pui Indona rap thlak tak ron thleng tur chu hei in beina hi arab thlak thokhat ani ti hriat theina chu Napoleon an sipai officer te hne na tunai nin san bel lo hi in van nei khop mai achan po an sipai helmet te chu lai pui muin aron fu chat chat thei tlat wang ani July ni li tlai lama chuan ruwa sur na satak noya French sipai te chuan Danube lui kanin labo chu an lut tamaya ma se an set che to na lam aspan le esling chu pan lawin chaklam gross Azendorf lam chu an pan ta dei maya achan po French lai pui mu te chuan ol sam taka an ka chet thei don wang ani chutia Indona ani le ta ka chuan French mason tur lo chel khomong turin Archduke Charles chuan sipai advance guard lem te chau chu ada tamaya atuk jing vatina chuan General Messenger 4th Corps le General Ordinary 2nd Corps te chuan Archduke Charles a ankal san tak te chu anon north kir ta vak maya chu chuan French sipai tamzok tan mun siam na tur kong anon sial thei pha ta hlo mai ni lailam dal khat aron rik meu chuan French Emperor Napoleon a chuan melruk lai zau vai mi muna chuan asipai te chu adu thalina rem thei ta ama loka yan Austrian tan mun pui ber chu kham cheng cheve tak lui pi loka chuan metar za vele ka zau vakram anti a chuan tan mun rem set mai hi ani rewa ase French lam hian ron nai zelin General Lasalle Light Cavalry le General Messina 4th Corps te chuan Austrian left guard ho chu asir zong in ron bitum ngala in Odinot 2nd Corps le Davu 3rd Corps te chuan Austrian sipai te chu alai le dingatang anwapan ve ngal boka Bernadotte Saxon Corps le Eugene Army of Italy te chuan alai tha ti sak turin center chun pui ve boka tin tlai lamda rukari chuan Austrian sipai te chu exata tam nge an ni ti hra chiang mi alowin Napoleon chuan thapui tho mewin vakram chu bei ta thut maya mase Austrian resistance te chuan thei top chu in an lo do le ta chiam maya French sipai lampo an tan mun arem te chiam lo nen an duangin man son thei ho lo maya lailam unau mel hai hun vela chuan Section 9 Corps te chuan the which vakram khua chuan not ta thut maya khua thim to ema wang chuan an thian unit dangten mel mai motin an lo kap ta chiam maya achan po section infantry te hi Austrian ho ang thawin sipai uniform var an lo hak ve tho wang ani section infantry ho chu an thian dangten nen an ka pal fo ta ka chuan chi a in an tlan che ta chiam maya formation mu mal po an nei thei ta lo thi po an tam hle bokani Napoleon an mel malain ti chet atum po a hlo cham chiang hle maya
tin zana ron ni chuan sipai pol ni te chu in ebram chungin chol zai an rel ta atuga in beina turatan chol hadam zai an rel ta ni atuka chuan Napoleon chuan asir tanga beiturin davu thar court te chu atira chutia thar court hoin an be mek lai chuan court dang te chuan be dan pa nga in amala matang an lo norve don bokani maserin lo de umai le achan soi tur po om lovin marshal barnado chuan saxon court te che arkala tanga retreat pui tha thut maya arkala chu Austrian ho chuan an ron luang ngal tareng boka chu Napoleon an hriat vele arang lamala le turin order pe ngala ma set lai zota lakle tumin be ma se Austrian ho hian tran hun tran lo luam man vek toa France lam hian sipai han san em ringot mai ni ma se Austrian ho pon boina han nei ve thawa Arduk Charles hian a unau pa Arduk John chuan sipai singha sangthum dena ron puiwat thei tura ngai kha jingwa trena po anon lang thei ta reng lo maya Austrian Four Court ten Indona ran lai chuan thar court lam hian order an don tlai le thunga wang hian antang rol thei me ulawa chutia engtin mo Austrian sipai te an khomon tak viau tak sia chuan French Emperor chuan a hun tha chu muthiam wat thuain jinglam dar soma chuan davu court te chu in beina tran turin thu apeta davu court le Austrian ho magraf noi sidila an hanin nuai tak mai chu sakor chungchuang te po an hek nei mai atopa chuan sipai discipline nei tha le training nei tha jok na chu davu court te chuan Austrian tan hun chu an la thei ta rama ase French po hian tan mun tur an la sual ve mek boka chuti mek lai chuan Napoleon sipai tan hun vei lamami te chu teno 6 court te chuan an lo nor let ta tat maya chu Napoleon na tan chuan thil hlom tak mai hi nia achan po Danube lui hi an thunun vai ani chuan French sipai te hian supply le reinforcement han nei thei to don lo wang ani Napoleon chuan ranglamin mesena 4 court te chu Indona 12 zol chu asana Leno 6 court te beitur chuan atil chok vele ngala masa hi Indona chuan ri sang lutuk mai ania Napoleon hi ache fu don em hriat ani lo masa veilam tha ti chakturin Marshal Besser asakor chungchong rol te chu mel ma te thu se tur chuan atil chok vele ngala heiana veilam tha ti chak zual pha ta sot don ani heta hian hena chang ma se amanero an penhem khop mai asakor ngai po thi pha hialani chutia Marshal Bessi te ne na han san thei ta ka chuan mesena 4 court te pon Leno 6 court te po an lo nor le thei pha ta ni chutia chanmun an han siam rem thei ta ka chuan Napoleon an athiam lai pui som red rual te chu a siam rem te a lai pui hian French ran hun rem tak atanga mel ba pui chu a han kap ta tak taka heta hian round sing ka sanga lai kap chu khialani heti lai pui ka ma sakhian mel ma in rem kho mati buaya chu rem chang a lain an bei sui ta mai thin ani lailam dar khataroni chuan Napoleon chuan general attack chuan Austrian sipai chu a beita davu korin silam tanga be mek lai chuan 4 court chuan veilam tangin an bei ve mek boka second court te dinglam tangin an lo bei ve mek boka chuti mek lai chuan General MacDonald chuan Italy sipai sang riat nen alai tangan lo bei ve mek boka masa French lai pui chuan so lawin na lo ka ve bok nen MacDonald sipai te chu French lai pui mu te chuan aron ka fu ta chiam maya MacDonald sipai te chu ruang hlom plak om manglawin an thi ta te umai ni masa chuti chung chuan French sipai te chuan kiltina tang Austrian sipai te chu an bei ta chiam maya Arduk Charles pon chutia French sipai ten dim da tel mi alawa kiltina tanga ron thata mi mai chu asipai te hnung tol tir mai lo chu du thlan tur anei to si lawa vakram chu asipai te nen an chu asan le ta nge ni masa French lampo hin sipai tam ta kan san ve thauti hriat a thome he Indona hian Napoleon chuan ne na chang ma se amanero atam le thungani Napoleon minister pakhat hian he Indona ne na chan wang hian Austrian sipai ho chu deu so deu na lo tong khum peka chu Napoleon na lo hriat chuan mai chana vakram in beina yom ve lo ti chu a chiang khop mai ti na zil hau hialani he vakram Indona hin ni chiani ma se thi le hliam hi an tam mai khopa French lama thi le hliam sing ni sang sari zanga anoma bowan man singkhat Eagle Sandal som pan hi le lai pui som ni pakhat Austrian lama hian thi le hliam sing ni sangli bowan man singkha sang sari zanga Eagle Sandal som le lai pui som ni ten ni vakrama rap thak ta in bayani nulok ni lina chuan French so chuan Austrian sipai retreat ta chu nai hmuna anwan lang ching le hlau maya masa charli se ro chuan French sipai ho han ma chon le tur chuan sipai chakna nei to lo ti hran maya chu wang chuan French ho hne na chuan remna sawi tan turin atra o ta ringot mai ni French ho chuan thisen tam taka chu ai chuan tin
remna sa uyen lo tan pui vele mai boka masa he remna sa ui tan na hian Charlie Sen u Emperor Francis ero hriat ani ve ho lo maya French Emperor le Charlie Saten remna sa uyen tan ani ti a hriat chuan a thin rim ta hle maya asan pro British sauron khen nan hian hunrei nga angai to don lo ti a hriat wang ni vagrama imbe ni nu kar thum nuwa chuan British sau chuan long som thum panga le sipai sing thum sang ko ten en chuan Walter and Island scale Astori khuwa chuan aron in kulta chiam maya an tumber po French house sum don le bungro thon chu le lak lu lo dan cha khania ase French house chuan an mani jok chu an dang char ta thlat maya British sau tan che ta khir to nak lain an tan mang chia ti zual turin khosik le santen thri ha leng le ngal boka Shia wang hian British long sipai sangli zet men thi baka hian tam tak chu raldo le thei to ngai lo turin nan nai na tlak buak pokani British ho chan chiat tak ema wang chuan ral han dau thei zia zang ani to lawa anram lama chuan kir le phatani chutia British sipai tan kir le tak sia chuan Emperor Francis chuan Napoleon chu remna sa ui tan pui mai lo chu ti thei dang nei ta lo October thla ron thlen me chuan remna thuthlunga zia pui ta a he thutlunga hian Austria chuan arambung sang Bavaria Saxony Duchy of War le Russia rambung then khat te hi French ramarin lutur ani mai baka Australian sipai nuai khat le singa ai tam anei tur ni lo ti te le Australian continental system zone ve tur ti lui ni boka chu mai baka British ne na in sum don to na shim ti top tur nor lui ani bok hetiang ni mekla hian Napoleon melma in dau thiam Charles le au in Carrero a thalo hle maya Emperor Francis hian Charlie si asipai te kai suai turin atir le to ngai lova tin Napoleon hen ne na changma se sipai tam tak achan ve nual thawa e asipai chan tak te mun ol no kha tur hian thalai no pang tak ti luina in alaluin sipaya tran ti rangai ta hialani